Tunge i nih? Ziaktu Lalthamawi a lei ri. Kum tam a lo liam ve ta reng mai. Mipa naupang thang duang tak rualpuite zingah pawh ka taksa len avanga inla boss ve em em kha ka ni a. Mahse, ka len a ngai chuan ka rilru lam a thang chak lo va, a beng buang tak ka ni. Fiamthu ti tak deuhin, A rilru thansan a nih hi, min ti thin a, huat tur a ni em tih pawh ka hrethiam chuang lo. Veng dang naupang nen phelsep samurai hmanga kan invai chang pawn kan veng naupang te innghahna ber ka ni thin a, kan khuaah ka rualpuiah na nana chuan min ngam an awm ngai lo. Mahse, kha zan, thla bial zan khan ka ngam loh, min ti thla bar a ka nun tibuaitu ka tawng ta tlat mai. October thla, zan boruak nuam em em maiah chuan Pu Lawmzuala te inchung zawnah thla rawn eng ruih a. Keini, naupang kawl hrawng tak tan chuan veng dang naupang run tura kal chu a chak awm leh ta zek zek mai. Ka samurai, ka pi hriat loh laia kan ser tawk zar ka sah thlak ruk atang ngeia ka siam. A fawnga tui pipe dum khawng chi leh ka pu silipar hlui uluk taka zai bial ka vuah veng dang naupang te vai tlawm nana ka lo hman tawh thin ngei chu ka lek chhuak a, kan vai vir vela pa ka inti kher mai. Chutah Pu Sikula huan a mi, a mau ui em em kan sah ruk atanga pai ka siam, hnung lama ka paiah chuan kan rawlh lut zan a. Mahse ka thawm hria in ka nu lo inrawlh vat a. Bawia, lehkha zir tur aw, a rawn ti. A pawi lutuk. Rei rial chi ni ta hauh lo. Awle, tih leh tukverh a zuan chhuah ka rual a. Chu ve leh, Hei hei hei, Lalthamawi, rawn let leh nghal rawh, thu awih lo lutuk, ka vaw dawn khawp che, rawn let leh rawh. Ka nu in aw cheng chuaiin min au zui lawm lawm tih chu ka hria, mahse let leh chi rual a ni lo. Engtin pawn awm ila min vaw dawn tawh tho tho. A um phak loh tura chak taka tlan nal nal kha pawimawh ber chu ni. Thiante nena kan inhmuh khawmin kan sawi hmasak ber chu, Aw hunah ka nuin min vaw dawn, ti ni. Mahse chu lam ringawt ngai pawimawh thei kan ni lo, veng dang naupang kan beih dan tur kan rel zui a. An buk kan tih chhiat sak vek emaw kan tih pawh hian a dang an lo la nei leh thin. Mahse zanin chuan hmuh hmaih kan nei tur a ni lo, kan ching darh vek tur a ni. An buk zinga pakhat erawh chu kan ti chhe lo ang a, mahse chhungah kima leh rel an ei ang tih chu kan rorel a ni. Chu zan thla eng nuam tak hnuaiah chuan vengthlang ho run turin kan chhuak ta ṭham ṭham a, anmahni um darh vek hnu an buk sua sam tum kan ni. Thawm dim takin kan kal a, mahse an bukah tum an lo awm lo, a reh ṭhiap mai. Hun tha tak a nih hi, tiin an buk chu kan sua sam ta a, a darh seng sung mai. Buk pakhat kima leh rela ekna tur erawh chu kan zuah a, anni pahnih chuan hreh deuh mah se kan rorel a nih miau vangin ei tur chuan an lut dun kat kat a. Reiloteah Kima chuan, Ka e thei lo, ka e ka chhuak lo, a rawn ti a, mahse chutiang chhuan lam a tling lo, a e ngei tur a ni. I ek hma chu rawn chhuak suh. Chutia anni pahnih kan nghah mek lai chuan fal deuh hlek hnim buk kara buk ni awm tak lo awm chu ka va hmu a. Awhaw, saw ngei sawn boss buk a nih dawn saw, hetah hian lo awm ru, saw chu keimah ngeiin ka va ching darh vek ange tih leh kal ka rual a. Thing buk kar atangin thla eng chuan fiah vak loin a rawn chhun rang ruai a, buk awmna lam chu ka pan phei zel a. Ka samurai chu pai atanga phawrhin hmelma pawh lo awm se a rawn chet hma lo thal tawp thei turin ka inring a ni. Buk chu ka va thleng ta. Fimkhur takin kawngkhar ka hawng tham tham a, chutah le ka samurai chu ka vai vir zawk a, ka hma lamah ka lek kawh ta va mai. Buk chhungah chuan min hnungchhawn zawngin mi pakhat a lo thu a. Tho rawh, in buk hi ka ti chhe vek dawn, tiin kan vo a, mahse che eih lo. A thut ngaiin a thu reng a. Ka thinin a tuar ta lo. A sam kir bupah chuan dim lo zeta thamin phih thawh nawk kan tum a, mahse ka phih tho zo der lo mai. Chutah muang changin a rawn hawi a, Ka rei, eng thil nge ni ngai? Kawngka atanga thla eng lo lut reiah chuan fiah lo riaiin a hmel chu ka hmu a, Ni lo, a ni thei lo. Chu hmel chu ka hmel ang chi a ni a, mahse hmai chu dang vek. A rawn ding chhuak ta. Tungei nih a ni thei lo. Ka ding khawng ta reng mai. A taksa chuan ka lam a rawn hawi a, a taksa, a pian, a hmel, a san zawng nen lam chuan danglamna reng reng kan nei lo. Ka chil ka lem khawlh a, a na thla vawng vawng theiin ka hria. Chu mi mak tak keimah ang chiah chuan min en reng a, a mit leh hnar atang chuan thisen a rawn chhuak ta zawih zawih a, a la duh tawk lo. Khatiang khan mihring ka hi a zau theih ka ring lo. Ka rei, min ei a tum aniang, min rawn ban pah chuan a ka chu a hang ta vak mai a. Ka ṭe ṭhawt a, ka tlan chhe ta chiam mai. Engati nge, engati nge? An lo ti chul a, ka ṭawng hlei thei lo. Ka ṭhiante ho bulah pawh chuan ka intipa thei ta meuh lo. Engmah hre ve hawt loin an hlau chuan min rawn hnaih tuau tuau a, chutah thawk kan la hawk a, I haw ang u, a tawk tawh, ka ti a. Ka awm dan chuan an thla ti muang mawlh lo. Hma lam an inhnawh phei nghal tup tup a, kei pawh ka bang chuang lo. Mu leh mal pawh nei loin in ka thleng a, ka nu min lo hauhna pawh ka hre mumal meuh lo. Zanah ka muhil tha thei lo a, mangchhia in min ti harh reng mai. Ka lo au chhuak leh vak thin a, ka chhungten min zawh lahin ka sawi ngam der si lo. A hun lai khan lo sawi ta mai la tha tur hi nia, mahse ka ngam tlat lo. Chutiang reng reng chuan hun ka hmang chho ta. Hun a lo kal ve zel a, ka nun buai tak pawh a ziaawm ta hret hret a. Mahse khawlaiah ka chhuah tlem phah a, zanah phei chuan keimahin ka chhuak ngai ta meuh lo. Kum a lo her ve zel a, kum 20 zet a lo liam hnu chuan nun pawh pangngai ve leh tawh a, nupui neiin chhungkuain hlim takin hun ka hmang ve tawh a ni. Mahse, kum 2011 khan ka nun chawk buaitu ka tawng leh ta tlat mai. Thla bial zan bawk a ni. Upain nupuite rai lai ram chhuah leh sak an duh loh thu te, a then phei chuan rannung tihhlum ringawt pawh thiang lo hial an ngaih leh an duh loh thin chu rilruin a hre ve ran a. Mahse, kan buh chu ven loh chuan sanghalin min ei zawh sak mai dawn si. Buh veng tur chuan silai nen ka riak lut ta a, ka pa dam lo mu reng mai chuan rilru kap ve reng bawk nen kalsan a hrehawm kher mai. Kan lo hi zau dang nena inpawh chiah lo a nih vangin a reh ruih a, zanah phei chuan a khawhar thlak duh khawp mai. Sanghal hlo atan tiin theih ang angin thawm ka nei nasa thin khawp a, a changin talh khuang vuahin lai deuh deuhin ka zai chiam a, a changin bungbel te kan vawri leh ang bur bur bawk a. Mahse thawm neih reng thei a ni bik si lo, ka zan mu chu sa thawm ngai changin ka muhil nghet ngai meuh lo. Chutia kan riah chilh a, thawm te kan neih nat deuh takah chuan sa lam pawh an tawm im ve ni ang. Kan buh pawh chhun lama pit rualin an rawn bawr leh hak thin tih loh chu him ta deuh. Chutiang chuan zan hnih chu sa thawm hre miah loin ka awm a ni. Zan thum ka riahnaah chuan sa thawm pawh awm ngai loh hi tiin ka inthlah dul ve deuh a. Tui taka mut tumin mut hmun kan rem tha sauh sauh a. Ka lo meng chau ve deuh tawh niang, ka lo muhil thuai a. Zanlai velah chuan ka harh zawk a, mutthilh leh mai tuma ka insiam rem lai chuan vau chhunga mau ro ni awm tak tliak ri rap rap thawm ka hre ta. Ka inbeng kang thuai a, zanin chu rawn chhuak dawn a nih hi tiin ka lu bula silai ka dah chu ka ban thuai a. Silai mu ka neih zinga ka rin ber mai. Sadang kah nana ka lo hman tawh thin ve ve chu ka ulh bun phirah chuan ka nawr lut zal zal a. Reilote ka ngaihchan hret hnuah thawm dim takin thlam atang chuan ka chhuak ta a. Chu zan thla eng ruih hnuaiah chuan in lama ka nupui rai lai thla hnih hnu lawka nau hring mai tur pawh chu theihnghilh thakin thawm lo rikna lam chu muang changin ka veh chho a. Bete buk phenah chuan ṭan hmun kan siam a, a rawn chhuak a nih ngat chuan heta ṭang hian duh tawkin ka kap thei ang. A rawn chhuah ka rin teh reng nen thawm chu reh leh ta vang vang mai. Hmuam dah awm vel kan ngai chang a, thawm engmah awm zui tak si loah chuan ka inthlah dul hret a, ka ṭhut dan te chu hahdam leh rem deuh zawkin ka insiam ṭha a. Vana thla eng no ruih chu ka thlir vang vang a, chawp leh chilin ka ngaih em em ka nupui leh ka fapa chu mitthla an lo lang nghal thuai a. Naute duhawm tak min hrinsak hun tur te leh kan hma hun tur te chu duhthu samin ka ngaihtuah zui leh rih a, ka rilru chhungril chu hlim veng veng mai. Chutia hma hun tur te ka lo ngaihtuah mek lai chuan ka chhak vau chhungah chuan thawm a rawn awm leh ta. Mau chu tliak ri rawp rawp a, a thawm chu va nasa deuh ve mawle, ramsa thawm chang a ang ta lo. Ka silai chu lekin kap mai thei turin ka insiam rem nghal vat a. Reiloteah thawmawmna lam atang chuan buh kung chu rawn ri thla ta sung sung a. Ka tawmna atang chuan fimkhur takin silai a tin reng pahin kan dak chhuak a, Aw ka va han duh lo ber mai em, ka hmu hnai lutuk. A hmai chu dang var pap a. A kam sir leh hmui chu a kakin a khem nuai a, dang bule ti lo chuan a mit leh hnar atangin thisen a luang chhuak nguai bawk si. Mahse chutiang nuai karah pawh ka hmuh hmaih theih hauh loh chu kha thil rap awm zet mai kha keimah ka hmel ngei a ni. Ka mur sung sung a, ka bing nghal mup mup mai. Chu thil mak tak, keimah hmel ang chiah ni bawk si, rap awm leh ṭih baih awm tak mai chuan ka silai kaw hmawr zawn tak aṭang chuan chiang zetin min en reng mai a. Thil dang ka ngaihtuah thui hman lo, silai chu ka kau rawp a, ka hmet puak zui nghal thuai a. Silai dawt zawn taka awm a ni bawk a, a lu chu darh chuai hian ka hria. Ka bul vela buh kung leh a vuiah te chuan thisen a kai nuai a, a taksa erawh hmuh tur reng reng a awm lo. Ka tho phut a, thlam lam panin ka tlan thla ta hlawk hlawk a. Kan buh chu a titu hmuh theih si loh hian hmun tina ri sung sung mai. Zep thu cheng lo ka hlau a ni. Ka naupan lai ka tawn tawh thil min ti hlau em em tu ngei kha ka tawng leh ta, a va mak ngai em. Thlamah ka tlan lut nghal rawk a, kawngka chu kharin tui kawhna in ka hawlh kalh nghal sawk sawk a, tapah mai ka chhe meng hluah bawk a. Thakhur hlawk hlawk chung chuan silai mu ka kah ruahna zawk chu phawrhin a hran ka thun leh nghal a, awmdan tur ber pawh hriat thiam a har ta. Mutna lam bang kilah chuan kawngka lam hawiin ka thu ran mai a. A tul veleh hmet puak nghal thei turin silai chu ka kau sa bawk a, ka thakhur a reh hlei thei lo. Khawsikin min rawn man tan a, vawt ka ti riau leh nghal. Thawm erawh ka hre zui ta rih lo. Silai kau sa ka dah chu ka sut leh rih a, mahse thlamuanna chhan tur engmah a awm lo. Engati nge ni helaiah ri pawh nei lova a binga kan lo zu neih kher kher ni? ka ti a. Ka pa in nei a rawt lai te kha ka hre chhuak a, ka pa pawh ka dem lek lek ta mai. Ka meichhem chu alh rem dawn ta mai, a thim ruai ruai a. Va chhawm that tuma kan tho chiah chu ka ke chuan thil vawt thlur mai a tawk ta tlat mai le. Ka silai ken lai nen chuan ka per sawn nawlh a, Silai chu ka kau leh nghal rawp a, thakhur dar dar chung chuan ka tin nghal chawt a, che zeuh awm se chu ka kap nghal thuai ang. Mahse engmah ka hmu lo. Hlau chung chung chuan ka pan phei a, a awmna lai vel nia ka hriat chu silai hmawr a hawlin ṭi tak chung chuan ka va en a. Aw a, ka torchlight ken ka ṭhutna bula ka dah tle vur mai chu ka va hmu a, a lo hit thlur mai. Ka veng hawk a, mahse taksa lam chuan a la tawmpui ve chiah lo, ka la khur hlawk hlawk tho. Mei chu ka chhawm tha a, thawm hriat tur a awm zui lo. Mahse thlamuang taka awm erawh chu theih tak tak loh. Meilum bulah silai hum reng chungin ka thu a, ka vawt tih pawh zia awm ve ta deuh. Mahse rei a rial lo. Chhak lam atangin buh kung a rawn ri leh ta sung sung mai. A rawn ri hnai zel a, thlam chhak lawkah chuan a tawp ta hmak mai. Mutna lam bang kilah chuan ka tlan phei leh vat a, kawngka lam chu silaiin ka tin leh ta tawp mai. Chutih lai chuan thlam bang chhak lam chu lei thilin a rawn vawm ri tuar a, ka phu nasal tuk chu ka au chhuak thawt nghe nghe a ni. Chu veleh ka aw ang chiahin leh ka au dan ang chiahin thlam chhak mai atang chuan a rawn ti zui ve zet a nih chu. A ni thei lo, keimah i ni lo. Ka thil sawi awmzia ber pawh chu ka hre tawh lo, ka hlau lutuk tih chu hai rual a ni lo. Mahse, Heti ngawt chu ni thei lo, tiin ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka tho chhuak a. Silai dawt chuan thlam bang chhak lam chu ka hawlh kaw sawk a. Mahse ka lo la huaisen tawk lo a niang, ka aw khur hlawk hlawk mai. Tungai nih, kal bo rawh, ka hlau reng reng lo che, tih pahin thawm rawn chhuahna nia ka hriat lam hawi chuan vawi hnih lai chu ka hmet puak thawr mai a. Chu veleh na tuar au ruai ruai thawmin a zui a, chak tak maiin thlam chu rawn tlan hual ta chiam mai. Thlam bang lah chu kha tawkin a ri leh tuar tuar thin. Ka hlau lo che ka ti ve ngawt na a, ka lo la hlau ngang mai. Va fiah en chiang turin ka huaisenna in a tlin mawlh lo a ni. Vawi tam fe min tlan hual hnu chuan thlam hnuaiah a rum dur dur a, naupan lai ka tawn tawh ang bawk ka tawng nawn leh chu mak ka ti tak zet a ni. Mipa fa mahni tawka intipa ve tak thin hi ka va tlawm chiang em. Thlam hnuaiah chuan a rawn thaw ri hrawp hrawp a, a phun bul bul bawk a. Chu eng thil nge ni ngai le? A ni thei lo, eng nge awmzia? Chu aw, ka hnuaia phun bul bul chu keimah aw ngei a ni. A tawng ri chu chiang lo ruaiin ka hre thei a, a va mak ngai em, ka rilru a awm apiang chu rawn sawi chhuak zel mai. Hlau chung chungin aw khur leh lawi rut chuan, Tungei nih, engei duh? Chutah ka aw phawi leh ka aw ri ang chiahin, Nangmah a rawn ti nih chu. Ka mur sung sung a, ka chhanna dawn chu van mak ngai em? A ngaihna reng reng ka hre lo a ni. Chumi hnu chuan thlam hnuaia thawm chu reh zui ta a, ka tap lo ka tih chuan dawt ka sawi a ni ngei ang. A reh hlen dawn emaw ka tih hnuah thlam leika chu a rawn rap ri leh ta that that mai. Enga ti fo nge maw ni le? tih pahin silai mu ka thun mawlh mawlh a, vawi hnih kan kap zui leh thuai a. Thlam bang silai mu denna chu pawrh sur mai. Ka meichhem chu mit leh tan a, a thim deuh chhulh tawh bawk si. Thlam kawngkhar chu hneh taka phih thlak tih hriat takin a ri rawp a, a tleng rel nen lam chuan a tliak ta rawp mai. Thli rawn thaw lut nghal sung sung a, a titu hmuh tur erawh awm lo. Boruak chu vawt vur mai bawk si, ka thil tawn chu van mak ngai em. A hnu deuhah chuan chhak lamah tawng ri ka hre leh ta. Aw, thi ila nuam tawh zawkin ka ring rum rum mai. Tawng ri chu lo hnai zel a, mi pakhat aw ni lo tawp mai. Silai bawk chu ka chuh leh a, a mu ka la neih chhun chu ka thun a. Aw, zan thla eng mawi tak leh nuam tak ni thin kha zan rap thlak ber a chang zo ta. Kawngka ah pawh dak ngam lovin thlam bang awng atang chuan han bih kan tum a. Mahse, ka va kun hnai chu maw? Pawn lam atangin min lo bih reng a nih chu. Ka per nghal nawlh a, ka silai pawh lakna chang ka hre tawh lo. Chhak lama tawng thawm ka hriat chu rawn hnai tawlh tawlh a, mi tam tak rawn tlan khup khup ri ni berin ka hria. Ka mang ang lutuk tawh. An rawn tawng thla nawk nawk a, an thawm a rawn hnai tawlh tawlh bawk si. Ka aa ruai tawh mai. Silai ka chuh lawk a ka ding chhuak a, Rawn kal rawh u, ka lo that vek ang che u. Rawn tlan rawh u, in thi dawn. Kei pawh ka thi ang. Tiin ka au ta tuar tuar a. Chu veleh an au tuar tuar a, Ding ru, ding ru, an inti chul a. Mawia, min kap suh, i thian parela te kan ni e, nangmah lam tur chein kan lo kal a ni, a rawn ti ta lauh lauh a. Aw, rela aw ngei a ni, ka harh kawkin ka hria. Mahse ka la ringhlel tho tho. Torchlight chuan amah in en a, Keimah ka ni e, kan lo chhuk dawn a nia aw, a rawn ti leh a, ka harh chhuak ta. Aw, ka tihpalh lo kal ru. A rawn chhuk thla diah diah a, ka thiante pahnih leh ka putea fate pahnih an lo ni. A then chuan min en hrek hrek a, ka lo tih dan khan a zir lo deuh bawk nen min hlauh hmel hle mai, mahse an demawm lo ve. An lo kal chhan chu la hre lo mai la ka lo lawm em em a, an han thu fel a, ka thianpa chuan an lo kal chhan chu ti hian a sawi a. I nupui zan laia tho khan eng nge maw hriat ni? A ngaihtuah tlat che a, a chungah thil tha lo a thleng ang tih ka hlau a ni. A thih hmain zu hruai hram rawh u. A ti tlat mai si a. Kan ngaih te pawh that loh phah hlawm zo tawh a, kan rawn kal ta a ni, a ti a, mak ka ti hle mai, sawi mai tur pawh ka hre lo. Ka ngawi vung vung a, Thianpa i tha em? a rawn tih ri chuan min ti harh zawk a, Aw, engmaw? Aw, ka tha, ka tha alawm, englo a nia, ka ni lo. Ka thil tawn chu ka sawi chhuak hman tep a, mahse ka inngaihtuah harh leh hlauh a. A nih chuan i haw nghal mai ang u hmiang, ka ti zung zung a. Min en dan atang chuan ka khawsa zia chu mak min ti tih ka hrethiam. Mahse engmah min zawt zui ta bik lo. Thla pawn a awm hmun a lo sawn hla tawh hle mai. In lam pan chuan kan haw ta a. Kal pah chuan kan titi bawrh bawrh a, mahse ka thil tawn chu ka sawi duh lo. Ka awm dan chu mak min ti hle hlawm mahse zawh chi ah min ngai hrih lo nge ni, engmah min zawt lo a. Min han zawt se chu chhan dan tur ka van hre dawn lo tak em, ka ti rilru neuh neuh a. Khawvar hma hretin in kan thleng a, ka nupui chuan tap chungin min lo kuah nghal hnawp a. Ka chan dawn che emaw ka ti tawh sin, kal bo tawh suh aw, a ti nghal mawlh mawlh a. Aw, ka kalsan dawn hleinem che, engati ngei tah a, hei i bulah ka awm tawh lawm, tap tawh suh le. Ni e, min chan tep chu ni e, ka nunna i rawn chhan a ni ber alawm, ka lawm asin, ti rilru chungin nghet takin ka kuah vawng vawng a, sawi chhuah rem rih si lo. Engati nge chuti taka min lo ngaihtuahna chhan chu ni ang aw? Ka pute faten haw hnu chuan ka thiante pahnih leh kan chhungkaw ho chu kan thu thap a, ka nupuiin thil awmzia ka chhungte leh thiante pahnih bula lo sawi tawh chu min hrilh ve ta a. Ka zan mu tur kha kan khum bul tukverh ah sawn ka dak zawk a, kawmthlang kawngah khuan nangmah ang deuh ka hmu a, kan thlek chiang deuh dawn a a kal leh ta daih a. Midang tu emaw nih dawn kha a? tiin ngaihtha deuhin ka mu a. Mahse zan laiah ka muhil tui lai chu chiang deuh maiin ka harh hlawl a, ka zun a lo chhuak bawk nen ka tho a. Zung tura ka lut chiah chu bathroom a darthlalang inkhaiah sawn i hmel a lo lang a. Ka mit vai a nih ringin ka mit ka nuai a, mahse fiah ting mai. Damlai hmel i pu lo a, i mit khur te kha a lo tla khuar duk a. Ih maw, ka pasal hmel mah ni se ka hlau a ni. Ka au tuar a, ka nu leh pa te mutna lamah ka tlan phei nghal a, ka ko a, kawngkhar ka chum dawt dawt bawk a. Chutih laia bathroom lam ka va hawi leh chu maw? A thil sawi laia ka nupui mang ang leh hlauthawng hmel ka hmuh chuan ka khawngaih hle mai. Hetiang em em a mang ang hmel hi ka la hmu ngai lo. A sawi chhunzawm leh a. Bathroom chhunga bucket kan dah atang sawn lu chauh hi rawn lang a, mitmu var vek, hmaia thisen zam fiah deuh a lang kawi nuai bawkin min lo en a, Pa a, chu chu maw, nangma hmel ngei a ni sin. Ka nu leh ka pa ka au chul a, an pindan kawngkhar ka chum dawt dawt bawk a, kawngka hawng tura rawn kal chhung ringawt pawh kha rei ka ti lutuk. Bawihte lah ka thawm hria in mang ang takin tap chungin a rawn tlan chhuak ve bawk si. Mawi, khatiang khan awm tawh suh aw, i hmangaihte thla bara kan awm i phal ngai loh kha, a ti a, min kuah chungin a tap zui hlawp hlawp a. Bawihi, keimah ka ni lo, keipawn ramah ka ka tawp chawt a, ka nupui hriat a sawi chi niin ka hre leh si lo. Engmaw, ramah eng ei tawn? a lo ti nghal vat a. Engmah ka tawng lo, ramah ka hmu aw ni lo, ramah ka awm daih a, helaia mi chu keimah ka ni thei hleinem, ka ti bah nawk nawk a, a awih ta tlat lo mai. A ni lo, zep i nei, a tih lai chuan ka pa lo inrawlh vat a. Eng pawh ni se, hei, dam takin kan inhmu khawm leh a, a lawmawm emai, Pathian hnenah lawmthui sawi ang u, a ti a. A tawngtai zawh chuan ka thiante pahnih pawn min ṭinsan ta a ni. Kan thil tawn chu mak ka ti hle mai, hriat thiam ngaihna pawh ka hre lo. Rama ka thil tawn kha ka hrilh leh phei chuan ka nupui duh tak hi ka chan mai ang tih ka hlau a, a bulah chuan engmah ka sawi ngam lo. A tukah chuan ka thiante pahnih leh ka pa bulah engkim ka hrilh ta a, chumi tukah chuan ka thiante pahnih nen kan zu kal leh a. Ka sul hnu chu ngai ngaiin a lo la awm a, thisen far leh perna hnu te pawh hmuh tur a lo la awm a ni. Hemi kuma kan buh hi seng tlak a awm zui lo va, ramsa leh sava ten chaw an ring zo ta a ni.